365 days. I'll do whatever. Helfli ma hian 50 seats apat zongzong aron lang oi thin ani. He thuntu hi masimo thuntu ania. Chu Italian mafia ani. Ti chuan ni khat chu bicha masimo chuan laura amwa. Masimo chuan chunu chu akidnapa. Mai thia chu ni zathum somruk panga chungin in hmangai ti ratum don ani. Amale ama challenge ain siam ani chu. Masimo le apa anron langa. Meeting an nei mek ani. Masimo pa chu it zompui mai turin offer an pea. Masaya pa chu na dulo. Masimo ve thung chuan binocular mangin tuipui kianga ding mai chepakat chu athira. Chu mi hnu loka chuan apa chu abula avakala. An pa fa anin biak lain silai aron ri thuaya. Kumnga hnuwa San Francisco Masimo chuan meeting anei mek. Accountant tenin ania. Apa property trust person si anei don ti an sila. Masimo chuan ani na diktak alo thup thin chu apau chuak ngal zat. Thinrim zetin poisa zongzong chu adu let tu asuya. Chu mai baka 10% pungin an rul let turani alati deuh. Adu anga an tilaw ni chuan an thuruk zongzong media ma apek vek tur thu in avawa. An company chu achiat vek don baka. Company shareholder ni na tlein na tur don ti na vauzuya. An tlak siat fe hnuwa an company chu anei saktor thu asoibok. Laura ve thung chu meeting nei zawin an in lama ahoa. Laura hi Masimo an kumnga kalta bitsa amu ka ani. Ina thlen chuan abialpa abia. Abialpa chuan office na thila wangin atuka chu angai tu alo rila. Chu mirol chuan inpek turin a shilbok. Achan chu karle hi Laura birthday ani wangani. San Francisco atrang an ram lampanin atlok ho ngala. Laura po alawin relax vea. Reilo tin nuwa chuan Masimo chuan na plane chu atum ve chi abok. Chu mi airport a thau chuan Laura le abialpa le athian ti chu anin check out ve meka. Tlailama Laura chu athian ti nen a birthday an loma. Ando ka na wain an ronda chuan lom takin abialpa hnena kawain du bir ila shereng ani mo atia. Mase abialpa chuan order lo thuina lo changa. Abialpa chuan hotel a thok te hian Laura birthday pualin an ronda ani lo mo alo ti hu mai. Laura chu thaupatin bedroom lama kan kallo kange ti na chuak ngal de. Masimo ber kher avasupal lau. Masimo chuan ibovem ni pui alo ti supa. Laura chuan chang lovin kalpel mai atuma. Mase hnung lama an hoilet le chuan alo omto mi alo. Atuka Laura bialpa chuan mun vel chu afang kola. Alo let le chuan Laura chuan asroi ve lo chan alo zota. Abialpa chuan na kalve thei lo thu le. Athina than lo wanga ni thuin alo changa. Laura chu alo ngoi lo takzet. Abialpa chu pula chuan anam thlapop akalsan ngal nal. Laura hi an relationship a hian alom si alo ani. Abialpa na tan huna pe ngai lo zia kan mobok ani heng. Zana chuan Laura chu anom na mun fang turin achuaka. Achua na min an lo kidnap da dei mai. In pakhata hian an daa. Amalem lian tak mai bangain tar chu amua. Masimo alo lang ve ngal. Laura na han mu chuan ni khosrelovin atlungal der. Alo harle chuan Laura chuan tungei ni. Heta hian tinge min hruai tin Masimo chu azota. Masimo chuan kumnga kalta mu thu le. Chutarang chuan azon reng thin thu asila. Bungro ka niyam ni min kitnap wangai ta ni tura min ngai ni vai chuan iring sual leang alo tilara. Masimo chuan kashialom. Chu wang chuan min hmangai theinan du thlanna ka peang che. Mase ka du wang chau ni lovin nang poin min du ve theinan ani atia. Kabialpa in tuna hian min zong mekang. Kachung te le trien te poin min ngai tu leang atisapa. Masimo chuan faila en tira. Chuta chuan abialpa in alo kopti aseta. Asok ema. Chuta tlan chiat atum. Masimo chuan aman man. Adu na tel lo chuan at chunga engma ati lo tur thu atiam zui ngal boka. Ni zathum somruk panga chung peturin atia. Engkim mati sakanga. Laura chu azuna awai tir ngei bokang. Nakum voin ni ang huna. Laura na ladu lo cheu chuan a chua zalen don ani.
chu mi hnu chuan Mario le Dominico chulai hmuna chuan an lo kala thil deliver tura aming saina ngei thuan rila Uncle Mario chuan meichhia khana tan thil poi ala thlen thei tur thu a rila masimo chu puk pakhata kalin sin masabera kan hmu mi pakhat zoka an lo phor beta ale lama Laura chuan tlan chiat alo tum ve mek bok ti chuan masimo chuan pu kami chu la chhovin na thatta a Laura chuan alo hmu ve vek ni kho hrilovin atluk pha hialani atuka Laura chu atho vele masimo chuan ni zan lama thil thleng hmu chu poi ati thu suin khapa khan aphu reng wangani thu a soi bok Laura chuan masimo hne na a laptop le a phone na dila masimo chuan a pedu tlatlo a hunati a chuan ala pek mai tur thu a rila thil dang mamo inei phot chuan Dominico ina puyang che ati sup masimo chuan Laura chu in pe fel tur rilin darkar ni nuwa mundanga ankal tur thu a soya mase Laura chuan adu tlatlo masimo chuan Dominico na bungrua kolvek thu a rila ninga lek chol mang tur si phei khok aken tam thu a soitel rama Laura chu in pein in noilama achuka Dominico chuan breakfast alo offera a boss chuan ama thatna tur chu adu thu alo hril ve mial bok rewak lawa chuan masimo chu alo thleng ve a ti luina in abula a hruai ve ta ani kalkonga chuan heta hian typhoon an thu ruk thu Laura chu a rila typhoon chu ramhoi chi khatani ni zathum somruk panga chuin a hmangai Laura chuan alo tifat ti chuan Laura ti chu thil lei turin an chuaka masimo gat ti chuan an pula man hoi thap anwa gat ti chuan silaya ya thil lei ti chu an ken sakta zoka chansana ivele Laura chuan tlan chu atum le ta atlan chetna police pani hi amua min kidnapa min pui ro khonga in ti in angena reilo ti masimo po chulai mun chu aron thleng tuaya police pani ti chuan masimo mu chuan good morning tin an kalsan ngal de masimo chuan ibovem ni boi ahuna zirin mani na jasi atrol thina nia ati zomzat bok tuna anhun tun hi adventure sanga athlir chuan atana nomjok tur thu a rila Laura chuan masimo thu soikha adik le azota masimo chuan eng chu moi soya ti in azota Laura chuan kaphalna tel lawa min khoilo tur thu hi atia odik munstaririn angkha kanilawani o ati zui supa Laura chuan a laptop le a phone adu thu soilea zana abula dinner pa ngai tak nei aput bok dinara chuan parogi adu thu soitel bok zana lewni chuan in siama dinner chu anei puita a dinara chuan ma favorite dish parogi ngei chu an eya Laura chuan engei ati thin azota masimo chuan businessman ani thu soi chuan ani tak mo alo ti ve khera soibelzel tura min duni chuan thudik isoive ka ngayang Laura chuan ati zom lea masimo chuan kathu soite kha adik vekti in club aneya restaurant aneya hotel ane baka chung asum don na zonga chuan CEO ani vek thu a rila kachung chai hriat tlem pole itana thani mai ti na vobok masimo chuan message chadonga mase a ignore ria zanria nei kamnu chuan Laura chu a room a led in a phone le laptop lo om sa chu a hmuwa anu chu kol ngal watin a that thu le helai muna hotel lian bera na a hmu thu a rila he island na hotel lian ber hi ni thu suin kum khatatan contract an sign ti in dot a ril bok atuka Laura chuan masimo chu ati buaya tlaila malo ni chuan masimo chu a private thlona in mundanga kalturin ein bot sei meka agate lo thleng ve in gat pakhat chuan Laura chu ti luina in thloda chunga chuan a hroi luta Uncle Mario chuan masimo chu good luck ti in aron thla a masimo chuan zinga Laura che dana wang khan phuba lavein Laura chu ati boy ve ta char thung an thlen na tur hotel an thlen chuan Laura chuan drop zetin ice cream a iluya atuka chuan phubalang nan thom no ching zet hi a ha a Dominico chuan alo hmu rualin a hrem palang cheti ka lau chuan keipo min hrem ve mayang alo tia
Masia thu oilovin Dominico nen klapa chuan an kal ta thova. Chuta chuan Massimo chuan meeting alo neya. Mi pakhat hian moi lo zitin Laura chu alo ti boya. Massimo chuan chu pa chu silain atin tarap mai. An meeting zong a boi zau ta vek. Atuka chuan Massimo chu bota Laura nen an chuanga. Uncle Mario chuan ging pani laka inti boina athen thu alo hril ve mek boka. An pumpel thei danom chun chu Laura chu an hne na pek ani ti na soya. Massimo chu athin rim kher mai. Uncle Mario chu khoi atum te hiala. Laura chu loin rol watin ngai dam adila. Chuan khapa kha atha le tha lo azota. Akut pania aka thuina lo chang thung. Heng zong hinang ma wanga kati ani atia. Laura chuan thin rim zetin. I thian pain khati anga moi lo taka min ti po kha kathiam lo ani le thawang chu mo. Ati zui de umaka. Akal son ngal de ibok. Massimo chu na zui ngala. Laura chu tuya atlapal. Massimo po azong thlave ngal. Massimo chu dakar ni po amutling lo hialang. Massimo chuan zana party na kal angai tur thua soi chuan. Party na hak tur nei lo thuin Laura chuan alo changa. Chumi hnu loka Massimo chuan designer pani. Abota kovin. Anni chuan an boi pui ngal ruma. Zana party han lamdun lain. Mai che pakhat lokalin. Izong mutange nge mo arantia. Laura chuan tungi ani azota. Chunu chuan ana ani thuin alo chang ve maya. Massimo mangai masa ani thu a hril bok. Massimo chu thil hril ruina kalsan ngal de. Laura chuan enge a hril ruk a zo chuan. Massimo chuan thudik tak a hril ve mai boka. Ilem ziak banga kumli zet katar to chu tu man ka zon mu che an ring ngai lawa. Chuan kha ka exania. Nang ma tha min vo ani kha. Maselungai du su ka vengkhat don che atia. Laura chuan ho mai adu thu suin hotela an leta. Atuka chuan Laura le Dominico chu Poland kal turin an chuaka. Dominico chuan ana chu thengil turin a hrila. Massimo exani thu alo hril ve bok. Dominico chuan kol dungin Laura chu atha. Polana mino ngak don nia atia. Polana chuan Laura chu a thian nu te na kalin businessman pakhat nen anin mangai thu a hrila. A kher ziate. Adu apianga ti sakzel thin thu te a hrila. Nuam takin huna man thu te a hrila ni. Ma se thian nu chuan le thudik tak min hril ro le. Do ti soiti ka hria nia atia. Laura po chuan ze big talo chuan. Kidnap ani dan te le achunga thil thleng zong te chu a hril ta veka. Inti thovin nan parlor baka klapa te akal kol puya. Chuta Martin nen anin mufu hlol mai. In soifia tumte ma se Laura chuan a thu soite chu angai thlak sak du lo shrim. Laura chuan a du to lo thu hrilin kalsan turin atita zoka. Atlen na hotel thenga zuya. Hotel room a chuan Massimo chu lo thu run ni in. Martin nen a chuan kalbo atana that zok tur thu alo hrila. Laura chuan ni zathum somrok panga nga angai lo tur thu soya. Massimo chuan makti zetin a chan zota. Laura chuan Massimo chu adu ve tak thu alo hrila. Atuka Massimo nen thilai turin an chuk duna. Chuta chuan thomhno te lein in nei na an kala. Laura chuan Massimo chu anu le patinen ain mer retira. Massimo hne na chuan anu le patinen a business ti dik tak chu soi chu lo turin a hrila. Atuka an hoa. Massimo chuan Laura hne na kanin nei nia Poland na train tu man ron kal lovang. Inu le ipate po. Massimo chuan nang mangi ni soika. Inu le patin enge ka tho an hriat i du lo ni lom ni. Atia. Laura chuan a then nu tal tel ve se ti thua soi chuan. A phal saka. Laura chuan Uncle Mario hne na. Min ngai na lo ti ina vui thua soya. Uncle Mario chuan. Chu tiang ani lo. Massimo nuna ilo lan dan zok hi ani ka ngai nat lo chu. Ti ina ding chuaka. Taka I thian nu lo kal na tur kalau ti fel sak don cheu nia. Dominico chu. Laura nen airport a kalin. Olga chu an valama.
kalkonga chuan motor din tirin Laura chuan a rai thu a hrila. Masimo tak nia po ala hril lo thu a soibok. Kaltongu kan thu rei to mama tin Dominico chuan a lo awa. In nei koran lei zo chuan an holia. Chuti lai chuan Uncle Mario chuan phone call a donga. Phone a chuan Laura ti chu tha an du thu an ran soya. Uncle Mario chuan ati tak tak em mati chuan o ti chin an ron chang. Uncle Mario chuan driver nena motor khalchak turin a hril ve ngal zat. Laura le Masimo ti chu phone in anin pe ve mek bok. Uncle Mario chuan an pani in call atum ngar tu mama chuan atlang theilo. Uncle Mario chu man mo lutukin Masimo omna lama chuan a kala. Chuta Laura te chuan na motor chu tanela aluta. Masimo chuan engma atong ri re thei to lo. Outdoor tour ma se engma atong ri re thei lo. Laura te chuan na motor chu chuak le tur a om ta reng lo. Masimo chu nonglam a hoya. Chuta Uncle Mario chuan Masimo chu thil omzi a hril fia. Laura ibicha a om lai chu a ngei tu chuaka. Ral le lama chuan tanel bula motor chu a ding renga. Chu mi rual che chuan he flim hi a top ta ani. Tungi Laura hi khoi ta ang ti chu patrua a hriat chau ani. Patru in du ni chuan komen lama in lo soi le don nia.